AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdon ya Pasaltha HRANGKUNGA bung dina ama khan kalau soisual pala bung thumna ti tura khan bung dina ti in kalau lam pala in mishia thiam na ka nge ne Ziaktu arti Hauzel HRANGKUNGA etiala pa punte athiante an ho nu chuan pumar lu ta chuan sanga chu thil dan chiang kong tak chuan a zota man deuh to van thanga a chan tumatang khan man kunga hian huat na men lovin a huati po a hril ta vek mai ti chuan pumar lu ta chuan angai tu thui hle mai ma se a khin turte an hro em maya chet ngaina a don hau lovani lal fa pale upamin fa pa meu chu khin chi rola ni love ti hian tlangwal po ni se zolbu kai arem lo meu chuan ti hian mani in lama la tam tal beri mai nyang chu ti in angai tu ta a han pem ko ton se ti chia angai chia box silo pem koi rek ni la chu thil za thak alo ni ve bok nen pem lam chu ril ruwa po da chia angai to lova an ma thil lo thleng chu thei to pa an lo ma chon ve tura chu angai top mai ni har satna po hi ma chon dan thiam chuan thil a fel le duak thei tura a be sei tangot maya tuk tang ang lo takin chumi tuk chuan pumpar lu ta tuk suak chu a hlim viau lem lo ni zan lama athil hriat khan angai tuan alu riau maya he khuwa an lo bel hi an ti fu viau don lo em niang otite angai to ta wang fang mai ma se an pui fanau te hmuwa chuan engma alan chhuat tir du haulawa HRANGKUNGA po amalama hun thazok poin alang mok ve che kang sumo ti in angai to sunzom du talawa denga po achung ten thilom dan an hriat chuan an lom lem lo hle mai ma selal fa pale upamin fa pa meu an nia chu wang chuan khin chia an ngai viau lem lo chung chuan an thin lung chung rila ero chuan engamotak in phum ru amin an dam zan lo ani ti chu a hriat theya ma se en dinamotak alarik chua puiro denga pa chuan ala tumril ru thau mai lalupa ani ve ngai mai mi chia telovin khoi khuwa ma anum theilowa chung mi telo chuan khoi khuwa ma mi thalang khuwa an thengai lo ma se mi chia te endong na le ngai saklo na khuwa reng reng khonuam ani ngai lowa anni chung ko po hian an fa pa hi mi chedai kilkarang mi te thian ani hi poitina chete ma an ne ngai haulawa in en thana le in clear thana hi puchhol kunga hian a ho em thin zokani ma se athil huat ber mai chu tuna an khuwa ngei le lal upa meu ni na khuwa a aron ir chuak ve mek ni in a hria adu lo ri ru kher mai van thanganu po chuan chutiang thil a fa in atong chu poyati hle maya are thei to sana kalain mi mu sitle ti du da an to bel ang ti chu hlau em ani ma se chung thil chu HRANGKUNGA an erwang ni po aring hal chat renga ma se HRANGKUNGA chu adem haulovin an ni chung ko phei chuan tuna pangin an chorin an tangkai pui em rengot to ani chuwang chuan HRANGKUNGA chu atop thleng rakin afa pa po chuan thlop lat se adu zokani chutia hun khir tak an ton ta kha chuan HRANGKUNGA ta thian ho po chu ni dang ang chuan an hlim lu tuk lem lo khop mai ma se rol thar thazarol an ni bok nen in ti ngoi le ngai tuna kun zonga man chu HRANGKUNGA du zong ani riau lo mai ti chuan a thian te somin aram lama an phek chuale tongot maya an khotlak lamram thimrum ngo lampan chuan an neang ang man rokeng chung chuan an liam vele ta zanria in ring halin mutbule ria chofai nen anin dak bor vena sahle mai
thim rum ngo hi an kho tang hian ala viau maya an kho thenam tenen anin rin hamun ania pating ho po hian sale sawa po ala tam hle ni in an soi thina ni ma se hengo hian an ram chuak tam lo viawa sapuile ngoveng tu huai an tam hle ni an soi thina chu wang tak chuan HRANGKUNGA chuan kal achak lat loi ni ma se a thian te ro zongin an tri deuh ni om takania ma se mani in fiana tan baka Pasaltha an ni don chuan chutiang mi in thil hlom nia an soite po ma chon ngam atul thin ti chu HRANGKUNGA ngai dan ani bur mai thung ti chuan chama tha zet an kal nu chuan thimrum ngo po chu an nai ta hle maya an thlir theina tang chuan an thlir po chuan ango tha hle ni ti riat tak mai chuan a thim muk mai chutianga ngo tha chu HRANGKUNGA chuan amu chakin han pan vel chu phur riau mai zunia dum de ruang chen vel an kal le nu chuan ngo chung chu an lut tran ta tak taka thal va ek char lai ti lo chuan ngo chung le te chu an nong deuh chuap tho mai ni sain alu chil hlei thelo ti po a chiang le ani ma se na thelte an khoro viau lo wang chuan thom dim po a ol pha viau thunga thingkung te chu a lianin mong kung lian tak tak tiang hol te po mu tur om thlo mai lungpui te chuan bo tu anga in lung sam te chu a oi fer fur maya chu tiang ram dai dar lo an nei reng chung po Pasaltha thang chu an nei lo te chu HRANGKUNGA chuan makpo atiang reng hle zok ani denga chuan hranga khoilai nge ria buk kan han sol do ni a han ti chuan HRANGKUNGA chuan mun rem deuh le be chan rem chang deuh hlek melila ala om ve meng chumo ti chuan malam pan chuan kalzai an rele ta mun oi deuh hlek kham han ti dona ni chia silaba chuan anin hamtang phei zela a noi mun rem china chuan kal le zelin kortelo omna chu an thleng ta hlol mai tuite chu han inin an han hoi vela HRANGKUNGA chuan korte kam mai tui kho thlak na buloka puk ni om tak chu han bi fu hlau mai chulai chu ka han bi chiang lokang o ti in a han chongal thuaya a om na hi a sang lu tlem lo boka lam thum vela sang chau tur hi ani ti chuan chulai chu kai chhovin puk ni om tak a hret chu a han bel chianga puk chu alo ni ngai mai arem chang reng phianin a lian lu tlem lova lam ni bial om vel he ni a chung po chu fai lo hle mai sa puin an ru ngai lo ni mel a thian te chu ko chhovin chu puk chu an chei bol ta hala a pi me korte tui chu mau tui don te siamin an puk ko tlang a chuan an kho tir teu ta mai a chung an han ti fai chuan an nuam ve viau maya puk kong kalam te chu a pin na te siamin phui nuam takin a an om theita zan lama thing tua tu ta chu an han form le zung zunga reilo te an chek vum nuk mai rol thar viak tha ani tlang boka an vir vat mai chulai kham kar chu HRANGKUNGA chuan adu kher na chan chu sapuile eng sa emulaka in vena ol samjok nana athat arin wangani ngo chunga ni baka khuapo alo tlai ve viau to mai zanria tur chu an bot se ngal zung zunga chuti lai chon HRANGKUNGA chuan ti khan erong in bol chung khan kawawak suak chin lokange ram chin thli thlai pa in ti in a kher puinan chuan te suak na hala an thlang rom chu pan thlain tlemin mun po alo rem ve ta viau mai sanu po alo thernek nuk to mai ti chuan aram om ziate thlek chung zel chuan savom thomte angai thlapa zel boka thom chua holova kal ani boka nai tak taka sawate po amunwal mai ma se an kham khop tur amel ve deuh bok nen a endiam le mai thina kortekam a hnai deuh nu chuan na thial hmuna chuan vaset ngom de chei mai chu alo tla zan mai
kim khur tak chuan a han hnai dewa a sailum chu han phorin a kher pui ngai mai chuan a han per pop mai zong chu wa he chu a hlom dol mai arang taka sar thuain aip te puya chuan a aktawata ti chuan an me khopin aring boka sadang po ngai ven zui du talo chuan akal tangala ma se ram leilung le om dan te chu amel ngun hle mai riat chiara tum hle ani an bok lam chu pan le thuain wa avar he thon chu a han po zung zunga reilo te po zo thuain an han chhum ngala mei vil pa chuan denga le wana chuan fian turte an lo sui ve boka ti chuan HRANGKUNGA chu chulai ram vel chu engangin nge angai ti te an zot ve a ma se a thian ten an lo adu lo wang chuan angai dan le amu dan te po chu a soi thadu sia lem lova ti chuan zanria an pe ta boka so ei zai chu an rel ve ta ngala rol thar rol tu ma mit mei ven ngai om lo na ani boka vathit sanian zanria an han bar me uzong an cholak athatlang le mai an savun I puarnal khop chuan an no mol mol mai zanria puar el ewa an bar nu chuan zan alo tlai to bok ne mut na te siamin mut zai te an rel ve ta a mut pa chuan atuk lama an chet vel dan tu ta chu an ti pa zel boka ti chuan an hriat lo lai chuan an lo mu hil ve ta der mai zan lai vela chuan HRANGKUNGA chu har rol maya engwanga har mot nge ni chu a in hre hau lo ti chuan thom te ngai tla chung chuan a mengkar mai nakin dewa chuan puk ponama chuan phun thom ni om taki a hreta ma se enge an soyero a hre thei hau lo thunga thom om deuh reng mai chu aning ta deuh chuan a kher pui le a mol sui zum chu lain puk khong khar chu dim taka hongin pona chuan awak suak ta zal sala thom chu uluk le zol chuan a han ngai thale thina ma se an thil soi chu a hre thei chuang hau lo rei fe nu a chuan a min nge mai chuan ron kowin HRANGKUNG engwang nge kan pu khain lo chua san wat lo chuan in thivekang aron ti thum chur mai HRANGKUNG a chuan tu te nge inni he puki tu lua lai ma ani lave min kalsan watula in van nei ni mai lo ti ve in thom po are tawang wanga HRANGKUNGA po puk chunga chuan lut le to in amule thang to chutale an puk bangvel chu lung thil hian an ron vom ta ur mai denga le vana ron thok chuak chu an lo mel kher mai an mei chem ka HRANGKUNGAN alo to thatle to wang chuan puk chung chu a eng viawa HRANGKUNGA chuan a thian te mela chuan an zam ti amu thei chu vele lau reng su eng tin ma anti hok lawang cheu ti in puk pon lama chua chu a rol ta ngala pon atang chuan chung ho chu mu ngai tum chuan mun tin mai chu a bi ngun em mai lau na chete po anei lo chuta engwanga minon ti boy reng nge moi ni le boy khat po minon ti boy to su ani lo chuan he pu khi luat lak lovin ka siam nge yang ti in a han vo ve ta chuta an thlang lama chuan HRANGKUNG ti in an out no mai HRANGKUNGA chuan te chai cheu chuan kamin te in han lam khang lan chu le ti pa chuan lung thil chu thamin chung ho thom chuna lama chuan avom ta thot maya chu vele an chiar no mai reivak lova chuan an thom po chu are vele ta mai boka puk chunga chuan denga te pani po chu an chempui hum chung chuan an lo in ring ve hle mai ma se po na ero an ron chuak ve lem lova HRANGKUNGA po chu puk chunga ron lut le to in a thian te chu a han lui saka engma ani lo kha o mei kan tu thanga eng tin ma min ti to lawang tui devin motor u a han ti chuan an ni pani chu anin mel ren rona an rel ru te chuan mut tui zong har khopang tiril ru chung chuan an mu vele mai boka HRANGKUNGA po ron mu vele in reilo te amu hil zui ta mai si chu vana te pani chu
an mu hil hlei thei to si lo nen an thian pa chu an veng ani hot mai ma se thom om tak lawa chuan an mut aron chuak vele in an ni pani po chu an mu hil vele ta ngala atuk zinga chuan zing taka thovin tuk thuan tur an bol ngal mul mula ni zan lam thil taka soi chuak chi si lo ma se an om atinuam che lo niang an tong klem dun le mai tu ta HRANGKUNGA chuan ni zan thil thlengka in hlau deuh nge ni don le hlau reng reng su kapa min hril dan chuan pu khoi emo ram hmoi pa ngai emo ani karing heng ho hian min tin ngai meu lova an thom le eng emo vel ba khi ani ngai meu lo ma se kan hlau ero chuan mi an zoma min ti boi rang thina lom si hoi te le bung hoi te mi tin a ching chu an ni chung ho la kha chuan phim phur tur ani ati thin a han ti chuan denga te pani po chuan an hlau na pot tlem chuan azia om ve hoi mai an mel po mu anuam ve ta dewa ni hetiang thili mi hoi sen bi ke tan lo chuan han hlau lo ngot chu thil har tak zong ani ve nge yang le a thian te chu fui sau savin engma hlau reng su o kan hlau na hian min ti chak lo thin ani chuwang chuan hlau lo la engma in angam ngai lawang cheu ti in a fui na sa hle maya ti chuan tuk thuan te chu barin anin pe nu chuan HRANGKUNGA chuan voin chu kan vain kan zui chok phot mai don em niang a han ti chuan an lo orang ngang mai HRANGKUNGA poru kin anui char char mai ole ni voin chu sanhu kan bi chin velang tu ma kal sang lovin kan kal tlang don ni o ti in an chuak tlang ta an pia mol chu pan phei zelin sanhu chu du thu sa min atama chung zinga chuan sajok le sakhin hu phei chu chuiber tur po hria thar khopin a chiar nuk mai ma se boy phanan an mang lem lo an pia mol chu pan zelin an kal phei zela an pia mol le anom na molin kara chuan ruam rai mun ram zet mai hi alo tla zepa chu lai chu an hnai deuh chuan si an mutalol mai an han bel chiang chu le sele si nge ni mel chulai phunga chuan selen nu chu alo chiar dep dup mai chu ni in ala thar hlom em mai le ngal le HRANGKUNGA chuan mundang pan boy vak ngai lewin ka thelo he si hi chan mai chi ni hi mole engpo ni se a chana tu thang te do photila chonhloma kan chang tran don nia han ti chuan an kir le ta salian be na tur chuan manrua an nei thaviaw lawani ma se HRANGKUNGAN thing tuai feite le mau feite man alo zirtin sa to chu an ma chuan ve hle ani ti chuan thang te chu an do zung zunga an zo fel tu chuan an puk lama kir le rin batling tuai an zong ta fe tan chuan batling hi a tha ti sa adu thai bik upaten an lo ti thin po chu an thave ran mai batling tuai pathum vel theu chu an siama ti chuan anin pe fel meu chuan khua po a chanu rai to mai an thang te do lam chu panin thom di ma tul zia ta chu anin sil non le cham chi maya an thang te a chuan an tom ta far hlom mai khua alo tlaya khua thim ta sakhi te sanghal le sadang te chuan si chu an ron tlan no mai ma se an tumber chu ala ron lang hau lo mai rai fe an ngale nu chuan HRANGKUNGA chuan thom chu hreta ma se an mu thei tur chuan aron lang thei reng lo mai le ngala regial an nga nu po chuan aron lan ti anei tak lawa chuan HRANGKUNGA chuan a thian te hna chuan ho mai arta ti chuan an ho san tari ani chutia buk lampana an kal nu chuan HRANGKUNGA chuan zanin chuan kha kan sabei se kha aron chuakaring to lawani kan rimemo kan thomemo a hriani nge yang ti in a thian te chu han thila denga chuan chuti turam ni don kei alo chuak nge kalo ringa tin alo chang ve boka HRANGKUNGA ero chuan thom kha chu ka hre phak renga ma se ama tak kha ka mutei tlat lawa
a fing viau ani mel khop mai chu wang chuan kanom ti kha a thiam ta ni chu ti ni lo se chuan aron in lan nge yang ma se beidon mai tur ani lo kan la hlotling em ti in a thian te chu han nema ti chuan an puk chu an lo thleng vele tareng mai zan riate an bot se ngal thoi an om na lai vel tang chuan an si mu kha a hlat lem lo wangin thom chhuwa vak lo sam chu an tum ve viau mai zan riate an bar zo nu chuan an ti vel tala zante alo re tak da wa chuan mut zai an rel ve ta chutia tui taka an mut lai chuan HRANGKUNGA chuan thom a hrele ta thitho ang mai hian aron ri huwa ma se an buk te chu aron chem chuang hau bok si lo mak at yang reng viau mai ma se ram huai ho nge kha an ni nge yaringa chu wang chuan thian te po akai tho du tari lawa re fe nuwa chuan phun nu thom chu aron rile ta nu mai chu ta thum chur hian kan bukha chho san nga ro chu tin i lo chuan in thi ve kang ti thom chu HRANGKUNGA chuan a hrele ta ma se nga ma angai du to lo chu tia vau mai bak chu ti thei an nei wakin a ring lo ani mut thil le tum chuan amutha sau sawa ma se re vak lo nuwa chuan an buk bang chu thlina takin a chem sok ang mai hian aron ri sok mai re vak lawa phei chuan aron nam thuta throi maya chu ti lai chuan ngo chunga chuan olian pui mai hi ani war mai chu ti lai chuan denga le wana te chu phok zeta mengin HRANGKUNGA bula chuan an ron tol nai thuaya eng thil nge ti in an lo zo thuaya HRANGKUNGA ro chuan ni zana mi bok khamole khanglang chuan minan ti boy khanglan chu le ti khan a thei ang khan bangkha itung leng uti in ama chuan a boy pui ngal sot boka ti chuan a thian te po chuan ron pui ve ngal thuain an ping le ta thuaya HRANGKUNGA chuan in va han chak don lo ru em ti in an thing che khol sa chu puk chunga chuan atwa ta hem mai mei al chuan puk chung lam te chu a hliau zoi renga puk chung kilkar zong po chu a en chuak ne khop mai chu ti lai chuan an puk bul loka chuan trap roi thom te chu ari noi to mai HRANGKUNGA la chuan indu tak ani mo zan tam kan riak don lo kan ti mol po min han ti boy khanglan chu ni ti in so sain mai la chu atto angor sau mai le ngala an buk bul vela chuan an outeng tung reng mai an mang ang kher maya denga le wana po chuan mak an ti in HRANGKUNGA chu huai sen an ti in tuklo anin ti kher mai eng tin nge chu tianga tina chang te chu hriat chok le ti te chu an thre thiam lo zok hian ani chu ta le pon lam thum jinga chuan HRANGKUNGA chu kal chhuakin mau zum le chem puin an chuan ngo chhunga chuan alu ta theu mai denga le wana le chuan zui ve an tum chuan remati box si lo buka chuan lau thong tak chung chuan an lo ngak chot ngot mai ni buka tanga HRANGKUNGA chuak ta kha ngo chhunga chuan thom aron chuan lama chuan akal thau mai ram huai ho la chuan chu tianga rol tharte chawin an ma ni chu hlau ho lova aron zong zok khel mai chu mak antina sa hle maya an bul lok ate chuan an ron out teng tung mai ma se HRANGKUNGA la chuan enga ma angai der mai silo mihring an khoina thei bok silo nen chuan an mang ang to kher mai chuta HRANGKUNGA chuan lo chuak te u ka that vek tiang chu mi in ron ti boy chen chu ni ti in abul vel te chu amau zum ken chuan avit thoya ram huai ho la chu na tur thomari ro reng mai thingbul le lungbul vel te chu a han vai thuak boka an na tur thom chu na satak ni chu ta le o thum por her mai hian du tok ro kan ti boy to lawang che aron ti chul maya HRANGKUNGA chuan khongai ke ma HRANGKUNGA sale ral ma tlan ngai lo
kachimit thak ton cheuti in ain so sakuk kuk mai ram hoi ho chu anjam chenga nganiang khai du tok ro kan ti boy to ngai mi lawang che an ti chul reng mai chu ta meu chuan HRANGKUNGA chuan voi khat po min ti boy len i chuan ka that mang thak tong cheu tin avau zuya chutia avai fo lai te chuan a chang phei chuan thil han vai fu ang deuh te po hian a hrewe hial ani chulai vel thom ri roi te chu a hlata tiela rei vak lo nuwa chuan a re zo to veka chutia ram hoi ho thom a re ta ka chuan chulai mun chu a re hian a re vong mai ranung sham le leishik sham tak yel po hriat tur om lova thli tho tak yel po om lo HRANGKUNGA po chuan mak ati zok hial ani chulai vel chu han pangkwala rei fe nuwa chuan thom chi sang po aron om le tanta an puk lampan chuan akir vele tangala an puk awathlen chuan denga le wana te po chu an lo tho hoi mai HRANGKUNGA tel lo chuan an thlaphak em ani ma se alanga chuan hlawang chuan an lang du bi khau lova HRANGKUNGA huai sen zia chu mak anti bang theilo ani chu zan zet chong mutmu an tuat lem kher mai chuti lai chuan kol po aron eng ve thamta a zinga chuan ma takin e rong te chu an bol ta thoi reilu tuk lova chuan tuk thuan po chu an bar ve tangala HRANGKUNGA chuan voin lam chu eng tinginge kanamang ram sial la khan chhun lama chuan sikha atlan om bok si lo a han ti chuan denga chuan nia ka re thiam mai bik lo ke po ti lai chuan wana chuan ke chuni zan khan sikha an ron tlan thei ta bik si lo voin lam chuan aron lan mai ka lo ringa sin ti tur kan nei em lo bok nen voin chu changila ka lo ti ru via wasin han ti chuan HRANGKUNGA po chuan ani ve tho mai voin lam po hian aron chuak thei ve tho mai taka ani chuan voin chu nang ni panin in lova changa mundanga hian sidang te tlan tur mem ti hi kalo ngai ven thung nge an ti chuan orotna dang om tak lova chuan chutiang tur chuan an thenta wana le denga te pani chu nizan lama wang khan an langam pa viau lova ma se an thian pa khan khati tak khan angamania chuwang chuan lo sam chu an tum ve wani an thang te dua chuan thom chua ho lo chuan an thuta wang mai HRANGKUNGA chuan an pia lam ram chu apan phei zela a pia deuh hleka tang chuan chulai ram vel chu a cheng cheta hle mai aduang puin akal sot hlei theidawa kham alo nip deuh vek to mai kham te chu arang re roya an noi vel la chu lung mun lir mai ani bok nen lung te chu anal em mai le ngal luk sual palpo lom takani ma se phim khur tak chuan kal zelin akal na chin te chu abi ulukin chulai ram om zia te chu a chi kher mai thom mak tak a om deuh reng mai bok nen ma se chu tiang thom mak danglam ti vel chuan a theng thong alu lem lo sa engemo danglam deuh tak te po anom du mel via bani lung te chu bel pa chung zel chuan kham te chu a thlek kwal ngun le a khama te chuan puk ni om tak te chu a hmunwal mai ma se chu tia lon mai thei ani mel lo khap mai le ngal chu wang chuan aram om zia te chu bel chiana hriat chiana hundanga te kal le chu atum dana ni zong lian tak an tam hle maya hetianga lian hi mu tur an tam lo khap mai ma se chung te po chu kalam renga ngai tu lo sachidang dang te le sawate varit te po amunwal mai varit ero chu an buk metan ti in a kher pi chuan pani ngo chu a thal to a adu tok ri viawani lungpui lian pui lo in hung khup kara chuan dil hi lo oma alian lem lo nanga amoin a phim tha em le ngal lungpui phena tang chuan a han thlek wang panga atui te chu a hringhal mai nen amoi bokani a han thir lo phalchi po ani lo reng ani
chutia a thlir reng lai chuan dil top lama tang chuan sajok ki hreu nal em mai hi aron lang hlol maya HRANGKUNGA po chuan aki anal em awang chuan a kher pui chuan lo per mai adu hian mai ma se chutia alo kal ngai deuh nu chuan sajok ki kara chuan no ta thiang rim em mai hi alo thu wang maya amuta thut mai chu apuna save teuh hle mai makti em chuan a thlirenga aron kal ngai zela dil kamal chuan akal zut zut teng mai kut lo thlak te chu a nai lo mai mit mu pong zor zor chuan alo thir reng maya naw te la chu anui ver le ngal makhia ti em reng mai aka te chu tho tlen thlok lo tang ti hlom khop chuan a ang ho reng maya abul ngai aron thleng trep ti a chuan chuta naw te chuan aron anin HRANGKUNG in sabai sei ram sial ka kan phal ri lo chu wang chuan sadang ka tur zong mai ro aron ti hian a hria ma se chu naw te chu a moi po phun lek box si lo mak atia ma se chiang takin aron thil ngai box si thil mak tak zong ani ti chuan rei vak lawa chuan akal liam le tanghala kut thak zai reng arel theilo mak tin a khong lo chau zok ani chutia akal liam nu chuan a in thing har wata kamit vai nge ka ngai tuana mai o ti te chu amale ma chu a in ngai tuana sakher mai ma se thin lunga chuan athu soika a chiang le boxi engponi se helai ram veli ka han fang reng tiang tirul ru chung chuan kham te chu alon theina lai tura omem ti te chu abi ngun em renga ma se awangin lungvel te la chu anal pu zel mai si hrui sei tak laka chunglama tanga oi thlak kot lo chuan chung pu ka te chuan lungaina a om donin a hre hau lo ti chuan khua po tlailam alo pan tak zela chuan puk lam pan chuan a kir vele ta puk a thlen chuan de nga te chu an lo da thleng velawa ti chuan a varhi thon te chu pu ngalin zan ria tur chu a bol ta hala khua a thim chel ti a chuan vana le de nga te po an ron thleng ve ta HRANGKUNGA chuan enge in chan chin in chang chuak la vem ni ti in alo zot wata de nga chuan nia kan chang chuak zong ang lo ani karing tin ro chang ve a vana chuan vo in chu thil mak lo tuk mai kan muwa makhin ringot mai ti pa chuan kha zan de ilo pi fel der to ni mo chuna chok kan fak lo bok ne pompui lamin min thong du to ni o ti ro pompui lam i thlem lung oi phot jok ang uti chuan HRANGKUNGA po chuan nui put pa chuan ni ro se ti pa chuan changel na pha sotin cho chu aron bun khur tarum ruma anan chokku alai chuan varit sa chu anan bun khuvung mai chu an lo ni var mai mit pe ven tur om talo chu du tokin anan hai du de tak mai chu pui takani an ma ni anin ena an nui le rengot sel mai por takha zanri an ba nu chuan meilum hung pokin vai bel an zuwang fang mai chu thak hlel dang awang to hleng le ole kha zong kha ton tu mata na bung ri na kan ron da thei te chu an ni le ta e